Thlirtute chibai leh vek ule, hei tun tumah chuan Mizorama thil thleng ngei mai news bengvar thlak tak tak te kan thlirin kan ngaithla ho leh dawn a, a hmasa berah chuan hei vawiin lam khan Aizawl veng pakhatah Am Veng South ah pick up che sual a awm hlauh mai a, enge thil thlen dan te In ngaithla hmasa ber phawt teh ang. Vawiin ni 24 chawhma inkhawm lai vel khan Am Veng South ah pick up MZ01V 7405 a che sual a. He thil thleng chungchangah hian hliamna lutuk tuar an awm lo nia hriat a ni. Am Veng South atanga thenkhat te sawi danin pick up ah hian mi pathum Am Veng South mi vek an chuang a, kawngpui bul deuh maia barrel Sintex che suin Kawng thlang fit nga velah an tlan liam thla ta a ni awm e. An barrel hnawl hi in nen sut chilhin in hi tlem a zawng a chhe deuh a, pick up a chuang te hi damdawi in panpui nghal an ni a, hmuh theih maiah chuan hliamna tak tuar an awm lem lo a ni. Aw khatiang kha thil thlen dan a ni a, a vanneih thlak ang reng khawp mai a thi leh hliam an awm lo hrim hrim pawh kha hei kan sawi fo thin a. A bikin pi leh pute pawhin chawlhnia motor khawih hi chu a van duai duh a van duai duh thin an lo tih ang chi te pawh hi mi tam takah hian a thleng dik fo mai a. Thil tul leh pawimawh tak taka hman hun a awm a, chutiang ni lem lo ang chi, tul lem loa han kal chhuah mai ang chi te, motor han ken chhuah mai ang chi te a tam em em bawk a. Chumi ni rual chuan van duai ve hrim hrim awm thei a ni bawk a, engpawh ni se ih. Kan theih hram hi chuan Sunday Pathian nia motor khalh chhuah ang chi hi chu ti lo hram thei thin ila tul leh pawimawh fiat a nih loh hi chuan mi tam zawk tan hi chuan he thil hi a pawimawh hle a ni. Awle tunah chuan hei hi ngaithla leh lawk ta ila hei social media hrang hrangah vawrh darh mek a ni a, mipui lamah fimkhur tur a ngenna tiin a thlalak nen an rawn post chuai chuai a, enge thil awm dan thil nih dan te in ngaithla ho lawk teh ang. Fimkhur tur a ngenna bum hmang lal ding nghet i, bum hmang lal ding nghet i, Madingi Zawlnuam khua hian mi tam tak bumin mi pawisa nuaih sawm sing hnih sawmli te a tam mai, vaiho nen atang rualin mi an suam thin a, nuaih zatel tak meuh gunda nen atangin an lo mar thin a, Vairam Police te nen thleng an tang rual a, tawngkam thiam em em nelawm takin a awm thin a, a bum te ho zawng zawng hi nuaih zan hi chu a tling ang. He nu hi a awmna chin in hria emaw, lo hmu emaw in awm a, hnathawhpui tura a sawm cheu a nih pawn lo fimkhur rawh u tiin a thlalak nen a rawn post a, Hman deuh atang khan Mizote zingah hetiang thil hi an awm chho zut mai a, mi tha tak anga lang, mi bum thiam em em mai ang chi te, mi te rin em em tura awm thiam deuh, amarawh chu ni lo deuh deuha sum ti chingpen ang chi te eng emaw zat an awm fo mai a. A thente phei hi chuan kan tawn ve phawt atang lo chuan emaw hetianga mi thil post kan lo hmuh ang chi te atang lo hi chuan kan hre ngawt thei thin bawk si lo a, chuvang chuan hetiang thil thleng kan tawh theih tur thil lakah hian mipuite pawh a lehzual a, kan fimkhur hi a pawimawh chho hlein a hriat a ni. Sawi tawh thin angin Laldingheti Madingi Zawlnuam khua hi Vaihote nen atang rualin mi hrang hrang ko thlain an lo suam thin a, Aizawlah pawh mi bum tur zawng reng rengin tunah hian hun a hmang mek a ni. A bumte pawisa hi nuaih zahnih chuang tling tawh tura ngaih a ni a, a thil tih dan thin atanga ngaihtuah hi chuan nuaih zahnih ai pawn a tam fe dawn tih a hriat a, ei lalding nghetin a a bumte zingah pawh kei ngei pawh nuaih sawmhnihin min bum a ni. Supply tur bungrua la turin min au a, kan rin em avangin kan kal a, hnathawh lawk nan ka lo hmang ang a ti a, vai hoin min chhuhsak a a ti ta hmak mai a nih chu. Hotel bill pe thei loin ka awm a, chaw ni thum chhung pawh ka nghei phah bawk. He nu hi a chin hria leh hmuh in awm pawn hnathawhpui tura a sawm cheu chuan fimkhur hle rawh u tiin midang pawn an rawn sawi hial a ni a. A hmel leh thlalak hi chiang deuhin en vang vang ta ila, a bikin Aizawl khawpui lam a ni emaw, district hrang hrangah tlem a, mi nei hnung ang chi, mi lian deuh ang chi te phei kha chu ih fimkhur a ngai leh zual hle in a hriat a, hetiang mihring nen hian kan lo inbum kual vel mai mai ang tih kha a hlauhawm a, kan chan loh khanah kan duh loh deuh thil kan tawh thei avangin he thil thlenga he thil chungchanga a tawngtutena an rawn sawi leh an rawn post dar atang pawh hian fimkhura ngaihtuahna hman thar te pawh a pawimawh tak zet a ni. Tin, heng bakah hian Nizan lama Dinthar venga inkap hlum kan tih te kha enge thil thleng dan ni zel? Police ten an chhui zui em tih te ngaihthlak chhunzawm lawk ta ila. Nizan ni 23 inrinnia a fapa kap hlumtu Ralthuamliana kum 48 Dinthar veng Aizawl chu police ten an man hnuah Central Jail ah an dah lut tawh a ni. Police tena an sawi danin Ralthuamliana hi court a hruai a nih hnuah jail a dah luh niin He thil thleng hi chhui zui mek zel a ni a, Police te hriat dan chuan Ralthuamliana'n a nupui a hau a, kutthlak a tum chu a fapa David R Lalduhawma kum 28 hian lo chhanin pa hi a lo bawhbet a ni. Hei vang hian Ralthuamliana hi thinrimin a fapa hi silaiin a kap ta a ni awm e. Tarlan tawh angin Lalduhawma hi a pa hian nizan dariat leh chanve velah ulhbun silaiin a kap a, Ebenezer Hospital panpui a nih hnuah zan dar sawm leh minute 45 a hliam tuar lovin a thi ta a, vawiin chawhnu dar khat khan vui liam a ni. Aw kha kha thil thlen dan a ni a, kan police te pawh an tha tek tek khawp mai a, an tih tur an hneh hle in a hriat a ti hian ti hian Pu Ralthuamliana kha Ih Police ten bawh zuiin Central Jail an dah tawh thu kan ngaithla a, tin David-a inpekna hi a ropui khawp mai a, a nu a chhanna lamah ti hian a nunna a chan a ni a, a lehlam zawng tak chuan a lainat awm hle a ni. David-a hi lo indawh lo ta sela, a nu hian engtiang takin nge hliam a tawrh ang tih te chu rilru ah a awm mai mai a, Thil kal danah hi chuan a nu a va chhan tumna lamah hian a pa thinrim pawh hi a sosang zual sauh ni te pawn a hriat a, engpawh ni se nu te chhan him a, nunna chan ta chu a nu tan pawh tawrh thiam a harin a rilru nat thlak dawn hlein a hriat a. Tin, hetiang thil hi chhungkua buaina neuh neuh te, intih thiam loh chang te leh eng eng emaw inhmuh thiam loh chang te awm thin mah sela mahni fate nunna la duh khawpa rilru butut ang chi hi Tumah nei lo turin leh nakin zela kan inchhir loh nan te pawha rilru a dik zawk leh a fim zawnga hmang hram hram zel turin leh hetianga kan nu leh pa te emaw kan unau te emaw an lo awm a, an lo rui buai emaw eng eng emaw harsatna lo awm pawh ni se hetiang thil em hi chu thleng tawh lo turin thlir tu mipui lam te pawh kan inchah thar ve leh duh ni.